Awle min lo ngaithla tute in zavai in chibai ka rawn buk leh cheu a, in lo dam that ngei ka beisei. Dam tha lo te in lo awm chuan dam vek turin duhsakna ka rawn hlan leh hmasa cheu aw. Numa mihring nun chapter 50 kan ngaithla ang. Inah kan hawng a, ka nu leh Duhkimi ten Bawihtea test result an hria chu mak an ti khawp mai. Ka nu chuan a va lawmawm ve aw, mi hausa fate karah chutia a sang ber dinhmun te ka tupa in an hauh ve chu le a lo ti ve mial a. Duhkimi erawh chuan tunah exam pangngai pawh a la ni lo a, test mai mai a pakhatna nih te chu a ropui lo emai a lo la ti hram thung. Ka ngei deuh em avang chuan, E Duhi, lo lungngai reng reng suh. Nangmahni ang mai mai turah i lo ngai a nih kha. Exam naah pawh lo ngai reng rawh. Ka fapa hi pakhatna a ni khawp ang, kan ti ve ta kher a. Hun a ral zel a duh kimi pawh sum kan chhuahsak leh ta nge nge a. Vanduai thlak takin a naupai erawh a chhiat palh hlauh thung. Marawh chu naute pawm loa a nuthlawi chho leh erawh chu a pawi chho ta viau mai. Hmeichhia e ti loin ruihhlo te khawiin zuin a ching ta tlat mai a. Keini nupa erawh Bawihtea te an lo lei kang chho ve tawh nen Kohhran lamah a kul a tai chu thei lo mah ila kan theih ang angin kan inhmang chho ve zel a. Dukimi nun dan erawh in chhungkua min ti mualpho tak zet. In dan leh mai kan tum lahin ka nu in a phal tawh lo nasa bawk si. Kan hun a liam ve zel a, kum thum a ral leh meuh chuan engkim a danglam ta uar mai. Ka nu pawh a lo tar ve chho ta nen a nunzia pawh a danglamin a zal deuh ta raih mai. A thana neih te a zualin Kawngna nen, zunthlum natna leh thisen sang natna te nen a nei chho ta ṭun a. Kan dawn hmasawn ve zel ka hlimpui ve em em pawh ka nu enkawlna atan hman zawh a ngai a, kan chhunzawm thei tawh lo. Rilru na ve ngawih ngawih ṭhin mahse tih ngaihna a awm si lo. Samuela pawh kan kut ngawih ngawih a ni chhoin sikul te hial a lo kal ve thei ṭep tawh a. Marawh chu kan dinhmun erawh hmasawn lo zawngin kan kal a ni ta si. Chutih rualin Rochansanga lah ni se, inkhawm te chu a inkhawm ve a ni mai a. Rawngbawlna engmah chelhtlakah kohhran hruaituten an ngai tawh lo a ni ang e. Chanvo engmah an neih tir tawh lo a. A ni zan tin lehkha deng reng ringawt kha chu kohhran hruaituten an hai bik si lo. Thaw hi a va han veng lo tak em. Zanriah kan ei lai chuan Roa chuan, Ka nu, Duhkimi pawh hi nangman zilh hau ve teh. Tiang ringawt a hmeichhia leh nghal khawsak te chu a tha lo. A nih loh chuan ka thin a rim lutuk chuan maw ka khawihna lutuk mai ang a ti suap suap a. Kei erawh ka lo ngawi reng. Ni e thil sawi ve vak vak pawh ka tum tawh lo. Vawk ka vulh a, ar ka vulh a, ka fate ka enkawl a chu chu ka tan chuan thawh fe tham a ni ve tawh. Ka nu lah a che hlei thei tawh lo. Duhkimi lah hmeichhe zu ngawl vei a ni ringawt tawh bawk si. Ka nu chuan, Vawi tam ka zilh hau a thu tha ka hriat zawng zawng ka hrilh zo tawh. A beng lehlamah a lut a lehlamah a chhuak leh zel. A buaithlak a nih hi. Engtin nge hei bakin ka ti tawh chuang ang? a ti sap sap a. Rochansanga chuan, A fapa ni se ngaihsakna chhe te pawh a nei lo. Samuela lah a luh lul si. Enkawl harsa lutuk. Lo tlangval chho se hetiang chuan kut inthlak fo te pawh a ngai mai ang. Tun atangin a u te ni se, a tu te pawh a sual awr awr zel bawk si. A lo tih mek lai chuan Samuela chuan, A pi chaw ka duh a rawn ti a. Chaw chu lo khawrh belh vatin dal ka chawm sak a, Dal ka ei peih tawh lo tiin a thleng chu dawhkanah dahin a kalsan hmak mai. A pu Roa chuan, Samuel lo kal teh, engvanga khatia dal ka ei peih lo ti nge i nih a? A lo ti hluk. A tui lo alawm dal ringawt kan hmeh a, a ti chu. Rochansanga chuan, Khawngaih ar tui, ka ei zo tawh. Anih chuan ngawi hmak la, i thleng kha lah la ei zo vek ang che. Tun atanga a sual kawi zawng hlir ei awm le, a ti zui leh hrep a. Ngawi rengin men deuh puau chung chuan a thleng chu a la a. Ka nu chuan, Ela lo kal teh. Kha, ka artui hi ei rawh, tiin artui pum hnuih theuh a kan vaia inkim. Ka chhum chu ka nu chuan pum khat chu a pe leh a. Puipuii chuan. Samuela chu a phakar asin aw, ama artui a ei zo sawk sawk a, a pi artui a ei leh a lo ti a. Samuela chuan a u Puipuii chu chil a chhak khum. Hmangaihte a lo tuar thei lo. Samuela chu a hnek ta awk a. Engvangin nge i u Puipuii chil te i chhak a? Chaw ei lai leh nghalin ten awm lutuk mai, a ti zui. Samuela chu a ril a tla ta a maw? Tih mai tur khawpin a tap ta rawng rawng mai. Ka nu chuan, Aw, nangni unau pawh hi in inchhan leh lutuk a, Puipuii pawh khatia lo tih zawr zawr kha a tul miah lo mawle, a lo ti a. Rochansanga chuan, Ka nu, nangmah zawk hian lo tan ziah suh. Thil tha loah chuan hau tur, ben fawk pawh a tul chuan a pawi lo. A nu hi en ta che, a nu pawh hetiang hi a nih tawh hi. Tunah pawh khawnge awm pawi hriat loh hi, a lo ti zui hlawk hlawk a. Ka nu chuan, Tuin nge a nu hetiang a ni ang tih hrasa bik le? A nu hetiang a nih avang te hlei hlei hian lainat ve ta zawk che u, a ti let daih mai. Rodawla chu nui deuh hakin, Samuela han hauh lah hian i huatpui ang hlur a, a nu ang chauh hian i la chhuah leh dawn khawp hei pawh hi, a ti zui sap a. A thleng chawiin a tho zui ta daih. Nu chawi duh bel em? Ka nu chuan, Duh bel lo, chawi pawh tui hrep lo e a, a ti leh hluk a. Thil dangah fel ve tawhin han zal ve viau tawh mah se, Duhkimite nufa avang hi chuan ka nu pawh a la khauh tha fat fat khawp mai. Zan lamah naupang lehkha ka zirtir a, Puipui sikul a lut ve tawh bawk nen, dawr ka ti tawh lo pawh, kei tak pawh chuan pawi ka ti em em hran lo. Marawh chu kan dinhmun erawhin kan harsat phah viau a, mahse fate enkawl hman hi ka duh zawk. Samuel, ka pencil kha min rawn pe rawh, Hmangaihtea chuan a ti tuar tuar a. Ka inthiar zo ka chhuak chu Samuela chuan a u pencil chu ka lamah a rawn vawm phei a. Ela, i ute lehkha zir ti buai suh, i pute te inah va leng rawh, Rinrina te lo va kawm rawh, ka ti a. Ka peih lo, a pitei a sual em mai. A nih chuan i ute lehkha zir ti buai tawh suh, i pi bulah zuk mu rawh, a nih loh chuan keiman ka pen fawk ang che, ka ti ve ta. A pi ruat mawi misual nu ti zawr zawrin a pi mutna lam a pan thla ta. A chang hi chuan han kuk fawk mai hi ka chak ve thin khawp mai. Rochansanga leng pawh dar kawrum lamah a lo hawng ve leh ta. Ka sawisel duh tawh lo. Sawisel chuan inhau a ni zel mai si. Chhun lamah hna a thawh chuan a tawk ka ti ve tawp tawh. Nupui fanau te min thlahlel lo na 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 chu thlahlel tak anga awm vel ka tum buai duh bik tawh lo. Naupang an mu tawh ami a? a ti sup a. Mu tawh ka ti vin hlur. A phu zuk a, min en ho mai. Ngati nge a, i va tu u, i va tu vu em em ve a? a ti sup a. Tu vu tu vu, ka ning, ka mu dawn. Ka tuvu zel tawh dawn tiin room lamah ka lut ta daih. Reilo te ah a rawn mu ve nghal a, Duhkimi hi a la rawn hawn ang e a ti sap. A haw awm pawh ka hre lo ka ti vat a, a mak hle mai. Engtin nge maw kan tih dawn ni? Ka thinrim tawp hi a thlen chuan ka khawih na lutuk dawn si a, ka phone lain a pick up thei bawk si lo a ti sap sap a. Haw ve mai thin se chu a leng chhuak pawh hi a pawi pawh ka ti lo. Lehlamah chuan inleng duh tak lo pui pui a nei a, an bengchhen dur dur ai chuan kan lo ti ve a. Ka nu pawh hian a inleng te hi a ngai thei ngawt zawk alawm le, a ti ve sap. Aw, ani tan te chuan a fanu a ni miau a, ka lo ti ve leh a. Rodawla chuan, Kan phone ange. Ti chuan a phone ta nghal a. Awhaw, a pick up ta e, a ti vut. I rawn hawng dawn nge i lenna i riak nghal dawn? A ti hmuk a. Ka rawn hawng, ka rawn thleng a lo ti let ve leh hmuk. Rochansanga chu a tho chhuak zui a, ngawi rengin ka tho ve. Rochansanga'n TV a on a, a en. Kei erawh thingpui ka lum mek. Duhkimi chu kawngkhar dim te a rawn hawngin a pheikhawk phelhin zawite chuam room lamah kal tlang tumin a kal de de a. An kal dim ve teh reng nen a u chuan hetah rawn thu rawh a lo ti hmak. Aw eng nge mawle naktuk zingah min hrilh mai rawh tia Duhkimi room a luh tlang a tum chu a tukhum samah tha min ro chhan sanga chuan tah hian thu rawh ka ti che a ni lawm ni? Mipa ang maia zan khaw tai rek thleng thleng a mahni fate pawh ngaihsak lo a. Len daw daw reng hi i zak miah na nge? A ti vin ta hlur mai. Duh i thingpui duh ve em? Ka lo ti a. Duh lo, a ti hmuk. Thingpui no hnih nen an thutna lam chu ka pan ve ta. Duhkimi chuan, Ka len loin thiante an lo leng a, naupang lehkha zir duh nen, ka nu dam sam lo nen ka inthlahrung ve alawm. A u chuan, I leng a nih pawhin tunah dar engzat nge i hmu em sana khi en teh. Hmeichhe ten awm ber te khawsa zia nih hi awm dan hi, a ti leh a. Duhkimi chuan, Min ten te a nih phei chuan kan mu daih ange, tiin a tho a. Ka nui a lo zah ang reng. A u chuan a banah pawt let leh lawpin, Ngaithla rawh. Zan dangah chuan i leng chhuak leh a nih pawhin Dariat-ah i haw ngei ngei tur a ni. I fapa hi ngaihtuahna tlem tal pawh nei ve tawh ang che, a ti leh hrawk a. Rochansanga chu a inthiar tum nge a tho zui. Chutah Duhkimi chuan, Nang pawh i leng zan tin a, ka leng ve lo ngaihmawh em em, a ti sup. Rochansanga tho chhuak chu rawn hawi let lehin Duhkimi chu a beng ta pawp mai. I u hi i chunga ka thinrimna hi a inchhek khawl tam tawh tih hria la, min chhang zawt zawt loin ka thu chu zawm mai ang che. En ta che, saw saw, tiin khawl lam hawi chuan a samah thamin a kuai her sawk a. Zoram deng chhuak puan ṭhui tular nih i tum thu kha i sawi a ni lawm ni? Nangmah vanga kan sum khawl khawm sa te kha engzat nge luang ral i hria em? I fapa ni se kan kut leh ke vek tur. I nun dan hi sim lo a, i insiam tha duh lo a nih vaih chuan i u hi ka sual i ti viau ang, chu chu hre reng rawh. Tikhan ngawi rengin mu lut rawh, a ti ta hrep mai. Duhkimi pawh chu ngawi rengin a tho a, ka nute room lamah mu turin a lut zui ta. Dik tak chuan kei pawh hian mak ka ti ve tak zet Duhkimi han khawsak chhoh dan hi chu. Thingpui kan in zo a. Keini pawh chu kan mu ve ta nghal. Ka pa boral hma lutuk hi chu a pawi vawng vawng a ni. Ka nu lah in han vawn deuh a tum bawk si lo, a ti sap sap a. Aw, ka nu pawh fate han thunun a han vawng vak turin engmah a ni bik si lo a. Kha, nang pawh i leng zan tina a tih mai che kha nang pawh. Midang laka thununna han lek kawh tur te pawh hian maw? Mahni'n kan zir ve a ngai a nia. Mahni engmah ni si lo a midang laka khirh viau te. Discipline tih kho a, midang nun duh luk viau te hi a thawk mawh ngawtin i ring ve lo maw? Kan lo ti ve a. Aw, keite chu lo berah hna te tal ka thawk a, chhungkua ti buaitu ka ni hleinem. Ani chhunah pawh engmah thawk bawk si lo, zanah pawh leng, chhunah pawh leng ringawt te chu fapa hetiang tiat lek hi a la nei leh nghal. Ka thu han awih lo zel rawh se. A hre dawn alawm, ka hlap khawp ang, a ti zui hmuar hmuar a. E Dia, inhlap hrep hrep hian mihring a siam tha ber lo a nia. Dik tak chuan nangmah hian i nun hi i inenfiah duh lo va, Pathian nen lo chuan duhkim i nun pawh hi i hneh mai mai lo ang. Chuvangin nangmah pawh insiam tha in inenfiah hmasa ve phawt la, ka ti sap sap a. Mipa te chu kan lo leng a nih pawhin a sualna vak a awm lo. Ani, hmeichhia pawh fapa naupang, fapa naupang hei tiat lek nei, mipa ang mai a len zuar zuar reng hi ka duh lo reng reng. Ka nu lah hian a zilh hau tha duh bawk si lo. Ka zilh hau e hi a ti ve e, a zilh hau lo tih hi ka hre chiang lutuk. Chu, nangmah lam insiam that ve tih lam chu i support vak lo tihna a ni maw? Ka lo ti leh vat a. A nui hak. Kei chu ka tha thawkhat viauin ka hria. Bakah haw hun te ka hria a, zu te ka in lo bawk, a ti zuah zuah a. I nun dana i lungawi phawt te chuan a tha alawm, ka ti leh sap. Hmangaihte pawh naupang lehkha thiam thei tih huai huai a lo ni ve ta reng mai. A nu leh pa en chuan heti ve mai kan inna chungin exam apiangah pakhatna a hauh ta char char a. Class four lai a lo ni ve dawn ta. An principal in class four ah chuan a mamawh zawng zawng ka lo tum sak vek ang, ka nau duat a nih hi, a lo ti hlauh mai ka va han lawm tak em. Lehlam atangin harsatna te tawk thin mah ila, lehlamah malsawmna a lo awm ve leh zel a, kan vawk te pawh a han hralh ve leh thin mah ila, sum kan inkhawl hlei thei tawh si lo. Vawkpui vul lah a hma angin kan tluang thei tawh bawk si lo nen. Puipui pawh class two a ni ve dawn a. Ani pawh a u ang em em chu ni lo mah se. Pangana aia hnuai a ni ngai bik lo a, Samuela pawh sikul a lut ve dawn ta. Samuela erawh chu Rinrini nen an inpawl rual dawn a, Muanpuite nupa pawh an naute Laldinpuia a lo lei kan deuh atangin pangpar dawr an siam a, an ti fuh khawp mai. Hmangaihte Samuela chu lo insiampui ve teh, a buaithlak. A nu lah a ngaihna a awm bawk si lo. Chawina ka ti fel mawlh mawlh a. A paten a rawn au tuar tuar a. Anni ho pawh chu insiam zovin sikul kal turin an chhuak ta diak a. Rinzuala te pawh hma an sawn chak khawp mai. Amah Rinzuala ber a taima bawk a. Muanpui lah a lo fel ve tho bawk si. Muanpui pa ten car thar an lei dawn avangin an car hlui tlawm tein an lei sak a. Anni chu car te an nei ta der mai. Keini ve zawng ei ral tawlian kan tam lutuk a, kan kang ve hlei thei lo a ni ber e. Chawhma lamin in ka ti fai a, insuk tur te suhin ka intifel zo tia a dawng zel i a lo phei hlauh mai. I rawn phei bawk a ka va chhuak lawk ang e. Ar hi kan pekna thin te an duh dawn nge dawn lo zawh pahin bazar ah chawhmeh ka va en ang e ka ti a. Dawngi chuan khawnge duh kimi a ti ha a. Ka hre hauh lo mai, tunlai chu inah awm khat khawp mai ka ti mai a. Dawngi chuan U Ruatmawi te pawh hi a dik tak chuan kohhranin bel a, mama pawh ni se. Mi fel tak te lo hi chu in ngaithei leh chuang lo, mi sual deuh te chu in haw em em tho. Hei Lalduhi pawh hi in awm nuam ti lo khawpa in thlahrungin in siam a ni mai. A ti chu. Dawngi, mi demna tur ringawt hi zawng zawng lo mai teh u. Ka rawn lawi luh tir atangin tumah in min support lo chungin theihtawp ka chhuah chang chang a, hma kan sawn chho ve hman viau a. Hei i hriat angin kan tlak hniam leh vek tawh hi. Kan tlak hniamna chhan lah ni se i hre ve vek. Kohhran kan belh vang emaw, kan pian thar vang emaw a sualna zawng zawng ngaidam a, hrethiam a nui reng a, nel awm em em a khi sung reng tur te hi chuan maw min beisei reng reng suh u. Tunah pawh ka nu enkawl nan Samuela sikul luh ve nan a nih hi kan neih zawng zawng pawh a ral leh vek tawh a ni. Eng ang fako ni tur hian nge min beisei hlawm a? Ka ti ta bawrh bawrh a. Ka nu a lo chhuak a. Dawngmam, thutthlengah hian mutna min han siam teh. Room chu a uap em mai a rawn ti a. Dawngzeli chuan, Nu i damdawi te i ei tha maw? Dawr ka lo siam ve tawh nen ka rawn phei reng hman bik si lo. Tiin ka nu mutna tur chu a siam sak zui mawlh mawlh a. Kei erawh anmahni pawh chu be zui tawh lo chuan bazar turin ka chhuak ta. Linda-i ka sawm a, bazar lam panin Linda-i nen chuan kan kal dun ta hnak hnak a. Linda-i chuan, U nu mami hi chu aw, a chang chun ka khawngaih ve thin che, i dinhmun hi. Ka ngaihtuah chian hian e, kei ni ta ila ka tawrh theih loh tur a tam lutuk, a ti ve sap sap a. Lindai te ho nen hi chuan kan nui ho bawk bawk reng a, mahse serious tak hian tiang lam hi ani pawh hian a sawi ngai lo. Hriat erawh chu min hre chiang em em thung. E Linda, keiin ka tawrh hram hram na hian rah tha a la chhuah mahna, hei Muanpui te chu i hriat ang hian an chhuah hmak mai hi ka ti ve sap a. Ni chiah e, Muanpui te chuan a tuar peih lo tih a chiang reng a. Nang kher lo hi chu u Rodawla hian nei se an tuar thei lo vang, a ti leh a. E, kei kher lo hi lo nei se chu e, an lo fel viau pawh a ni zawk mai thei asin, ka ti ve leh ta daih. Ar pekna tur te ka zawh chuan kan rawn la ang naktuk lamah an lo ti ta hlauh a. Chawhmeh te leiin Lindai nen chuan kan hawng ve leh ta. Kar khat a ral leh a, ka nu pawh ka lu a na lutuk tiin a ner a ner leh tawh. A dam that lai pawha nat der hrat lutuk ka nu pawh tun tum chu natna tak takin a tlak buak chho ve ta. Dukimi lah a khawlo zo tawh a, Dawngzeli lah vanduai thlak takin fa rual ban lo a nei a, a sawngnawi em em mai bawk si. Rochansanga hnathawh a ngai a, Rinzuala'n naupang sikul kal a buaipui a ngai a, Muanpui lah an dawrah a buai bawk si. A tawpah chuan ka nu in entir a hruai pawh ka nu in entir a hruai pawh ka kutah a tla leh ta nge nge. A chang hi chuan buaipui loh tawp hi ka va chak ve thin tak em. Zing chaw kan ei a, Rodawla chuan, Ka nu chu lo va hruai leh hram mai la, a ti sup a. Ka nu erawh chaw pawh a kil peih lo. Aw pawh chu ka ti mai thei bik lo. Dik tak chuan ka thinlung chhungril hi a na ve tlat thin. Chawikhamah ka inthiar lai chuan ka rilru ka thinlungah Pathian thu a lo thleng thut mai. Tun hun hi a ni dawn lawm ni? Lalnua i tanna chhan chu ti a. Mordecaia'n Estheri lal Ahasuera hnena kal tura a ngenna thu khan min rawn deng dawt mai. Tun hun hi a ni lawm ni? Pi Zual Hmuituvu i monu atana i tanna chhan chu tiin ka thinlung vek chuan min han sawi rem sak leh a. Ka inthiar lai lai chuan ka nui leh rih a. Tun chu tuvu natna mai ni tawh lovin natna tak tak a ni tawh a. Han che chhuak teh khai tih chu ka bengah a ri tluk tluk a. Ka thaw hala ka inthiar zo chuan phur vak lovin Awle ka va kalpui dawn nia ka ti zawi sap a. Midang pawh hi ni se tumah hi an phur teh hur bik hian ka ring lo ka dinhmun ang atang hi chuan. Rodawla chuan A tha e, nang nge nge? a ti sup a, nuih pawh ka nui peih lo. Dawngzeli pawh a rawn thleng phei ve leh ta tho va, Rochansanga kal tur chuan, Nu, nu Mami nen lo va in entir leh ula, eng em a ni lo ang, i BP sangin a effect te pawh a ni ve thei a, a thu hrimah, In ling nasa thei lutuk hi e, BP sang hi chu a awm ve viau a ni. Dik tak chuan ka nu pawh Dawngi pawh ni sela, ni phei hi chu ni ula in huat zawng phei chu in em alh puat puat duh ang tih tur hi in nia. Ling vut reng te hi sim a, insiam that a tha khawp mai, a ti sap sap a. Ka nui a za viau nain em em a che kal mai mai teh ka lo ti ve a. Dawngzele chuan, Nia, a chang hi chuan Kei pawh hi Rohlu a hmui tuvu hmui tuvu ka ti ka ti a, ka thinlung hi a tuvu lian ve thei mah mah a ni, a lo ti ve ta sup mai. Kei erawh ka ngawi reng a, Khawnge duh hi nizanah a lo haw lo a mi? Dawngi chuan a ti a, Haw lo a niang ka hre lo, ka ti leh sap. Ka nu nen chuan in entir turin kan chhuak ta. Ka nu Hruaii chuan, E khai! Natna dang rawn hawn belh hram, Natna dang rawn hawn belh lo hram ru aw. Rilru te hi a pawimawh ve a nia. Eng pawh kan chungah thleng se, han hawi tuk loh zel mai ila. Rilru hi pawthir ang mai hian han huai hrak mai se la, natna engmah hian min ngam thei lo a nia, a lo ti sar sar a. Ka nu chuan, Khai thiani, ka dinhmun zet hi zawng. Rilru pawh a pawthir a hlei thei lo ve, a hrang chal a zul tawh mai a ti ve sap a. Nu Rinzuala kan lo nghak lawk mai dawn a mi, kan phone ang e, taxi la van hmel si ka ti a. Rinzuala chu ka phone ta nghal. Hei, ka lo kir mek min lo nghak ru, ka rawn thleng har lo ang a lo ti a. U Sanga chuan a fanu puain veranda a rawn chhuahpui. Ui U Sanga hi chu aw i va han fel thin tak. I nau Rodawla te hi chuan e an va han tluk lo tak em che. Fa pahnih ka pawm tlei thak a nia, vawi khat pawh a pawh eih lo a nia ka ti chu U Sanga chu a nui var var a. Khai, mahni ril a rah teh, chang nem a bei tir ve eih loh te chu ka phal teuh lo mai a ti zat zat a. Linda-i a lo chhuak. Awi a, ve a che a, chang nem i nei lo, i chang khauh khauh nen a rawn ti chhuak a, kan nui dar dar a. U Sanga chuan, I bei hluh hluh zel kha nang pawh a, an lo ti ve a. Rinzuala pawh rawn thleng zui ve in keini pawh damdawi in lam panin kan kal ve ta nghal. Rinzuala chuan, U Ruatmawi pawisa in va nei awm lo ve, a ti a. Nei teh chiam nang. Mahse in entirna tur leh damdawi leina tur te chu Sanghnih khat te chu ka neih ve kha maw? ka lo ti vat a. Engpawh nise Sanghnih chu ka rawn zipei ang che, Rinzuala chuan a ti ve ta. Chutah Rinzuala bawk chuan, Nu i lu chu a na em em reng mai tihna ami? a ti a. Ka nu chuan, Na teh reng mai. Hmui zum deuhin ka thluak hi a hip ta emaw tih mai tur a ni, a ti kher chu ka nui ta huk. Ka nu hi i ti mak thei e ka lo ti sap a. Ka nu chuan, Aw, a nat dan hi sawi fiah thiam a har em alawm a lo ti leh sup a. Rina chuan, Ruatmawi lah hi nuih tur lah hi hre thei khawp a a ti sap a. Aw, nuih tur hriat te chu a tha viau lo a mi? Huat tur, zawna huat tur hriat a, hmui tih tu vut tuau reng ai chuan. Ka nu tih chhan deuh chuan kan ti ve kher a. Rina chuan, Nang pawh hi ka nu kiang ei awm nasa tawh lutuk a, tawngkam mak deuh deuh hi i hre thei riau tawh mai a ti leh sap a. Khai, nu te ber te chu kan copy ve bawk ang chu ka lo ti leh. Ka nui a, ka nu chuan, In va ho mai mai e aw a lo ti ve sup. Reilote hnuah chuan hospital pawh kan lo thleng ve leh ta reng mai. Doctor ten an han check zung zung a. Rinzuala erawh min nghak suh kan hman hunah ka rawn phone dawn che nia ka ti a, a hawng leh ta nghal. Ka nu lah chu a si deuh hluam hluam reng a, doctor te chuan test thei ang ang te an han test a, darkar khat zet hnuah chuan doctor pakhat chuan i nu hian brain tumor a nei a nih ngei ka ring a, hmunpui lam inpanpui mai dawn a mi? A ti ta. Ka mit sulh thei. Estheri thu bawk kha ka rilru ah a lo lut leh a. Estheri chuan Juda te a chhan him a. Kei ve thung chuan ka nu hi ka chhan him thei dawn si lo a va ang ve. Ti rilru chung chuan rilru a kan sum dinhmun te hre ran chungin Ka nu chu beidawng rilru deuhin Rinzuala pawh phone buai duh tawh lo chuan taxi lo awm remchang nen ka haw pui leh ta. A va han mang an thlak thin tak em. Kan dinhmun inlum let vel dan te chu haw kawngah chuan ka ngaihtuah mai mai a. Chhungkaw lu ber ka nu lah ni se kohhran belh chu sawi loh. In lama chhung inkhawm hman tak ngial pawh ti thei lo a ni a. Rochansanga lah ni se inthlah dah chho em em reng bawk. Chhungkua a alu ber te inthlah dah rah kan seng chho mek zel a ni tih ngawt mai chu ka rilru ah a awm a. Kan account a cheng nuai thum chuang lai mai kan khawl ve hman hun lai te ka ngaihtuah kai a. Tunah lah engmah kan nei tawh si lo. Ka mitui a hnam dawn ta mai. Ka inthunun vat a. Tunah ka nu lah chu enkawl nasat a ngai dawn mai si. Engtin nge ni ang aw? Bawihte te sikul lo lut ve tawh bawk si nen. Rochansanga inhlawhna tih mai loh chu keini lah insum lak luhna dang kan nei leh tawh si lo. Rilru a va hah duh tak em? Ka nu erawh chu engmah ka hrilh duh lo a. In kan thleng a, nu lo mu hahdam rawh tiin thingpui ka siam sak a. Muanpui te inah ka phei a. Ka nu dinhmun chu ka va sawipui a, Muanpui pawhin pawi chu a ti ve khawp nain Pathian hremna a niang. Ka nu pawh a sual laileng em mai a lo ti ve sap. Rei awm loin ka let phei leh ta vat a, ka nu hruai i lo lut a, enge ruat mawi i nu chu a rawn ti vat. A, hei Aizawl lamah in check a ngai a nih hmel, khawl tha zawka en an ti a nih kha doctor ten kan lo ti a. Ka nu hruai chuan, E, khawl tha in an han en che anga i dam leh vat mai ang. Tunlai thiamna te chu a sang tawh alawm. Nanna te pawh an hmu chhuak zung zung a, an ti dam zung zung tawh a, i dam leh vat mai ang tiin ka nu chu a hnem ve mawlh mawlh a. Naupang sikul an rawn bang a, Rochansanga pawh a rawn haw ve ta mai bawk. Duhkami pawh chu rui tih a hriat deuhin a lo hawng ve bawk a. Rochansanga chu ka nu dinhmun doctor te sawi chu ka lo hrilh vat vat a. A lu dawmin rilru hah hmel deuh chuan a thaw halh a. Engemaw chang hi chuan ani pawh hi han an khum hmuar hmuar thin mah ila, a mawhphurhna a sang si ka lainat ve thin. Duhkimi bawihte te room a a mu chu a zuk luh khung a, I zak miah na ngeiawm dan hi. Ka nu dinhmun mek te sawi i hria em? Tunah chuan cancer a nih an ring asin doctor ten a zuk ti chu. Duh kimi chu tho chhuakin, Ka duh thei lo ka nu tiin ka nute room lam chu a pan a, a va tap ringawt mai. Rodawla bawk chuan a engah chuan i va tap ringawt chu mawni lo chhuak teh tiin a pawt chhuak a. Ka nu bulah engmah kan la hrilh lo a ni, i lo sawi mai mai ange, va inbual fai la harh fim rawh. Tunah chuan i fapa hi i mawhphurhna a ni tih hi hre reng tawh ang che. Ka nu Aizawl chhukpui a ngai dawn a, nangman i chhukpui a ngai dawn a nia. I nun dan zawng zawng hi nang pawh insim vat la insiam tha ang che. Ka nu dinhmun hi ngaihtuah ve rawh, a ti zui mawlh mawlh a. Zan lamah chuan Rinzuala, ka nutei te nupa, ka ni te nen chuan hmalak dan tur an rel ho a. Sum khawl lah engmah kan nei tawh der si lo, engtin tak rel ang maw? Kei rawh bawihte te an room lamah an unauin lehkha ka zirpui thung. Bawihte te unau lehkha ka lo zirpui a, ka rilru leh ngaihtuahna a lo vah kual vel mek lai chuan Malsawma'n min rawn phone thut mai. Nu hei, ka ni thianpa in i duh chuan class ten i pass tawh tho a police ah ka thun thei che a ti a, aw ka lo ti tawp mai asin, hlawh nei ve vat vat ka duh sia a rawn ti hlawl mai. Ehe Bawihte, ni e hlawh neih vat kha a pawi lem lo, hna tun ang laiah chuan a harsa tawh bawk si a, eng pawh ni se ni e i ni nen tha in ti a, i lo zawm tawh a i lo yes tawh a nih chuan a in thu thu ni rawh se. A lo awm nasat chu ka lo ti ve a. Zan dar kua velah chuan anni ho chhungkaw thuk chhungkaw thukhawm pawh an ṭin ve leh ta. Hmunte kan phiat fai sawk sawk a, Rodawla TV en chu va ṭhut chilhin engtin nge in rel tak ka va ti a. A han rel vak dan pawh awm lo, ka ni lah insum nei a inti si lo a, ka nutei te lah chuti bawk. Kan vai atang khawmin cheng sing hnih vel te chu awm thei mai ang a, a bak a lo ngai nasa ta viau a nih leh kan in hi kan dah kham tawh mai ang chu. Rodawla chuan a ti chuai ta raih mai. Aw, bei hi a va han dawng thin tak em. Awle khati zawng kha chapter 50 chu lo ni ve leh ta a, ngaithlatuten ngaihnawm in lo tih leh ngei ka beisei a, story hi ngun takin lo ngaithla thin turin ka duh cheu a, umm chhungkua ah hian chhungkaw lu ber te hi nu ber an ni emaw pa ber emaw an ni emaw an pawimawh em em a. Chhungkua a lu ber ten an lu Krista an vawn that lohna rah hi chhungkua zawng zawng ten kan tuar thei a ni tih hi kan story hemi chapter bik atang hian a story pumpuina a tum ka tum deuh chu a ni tho nangin hemi chapter bikah pawh khami kha in lo hriat loh ka hlau lutuk a kan rawn sawi leh kher duh a nih chu. Chhungkua a lu ber te mawhphurhna hi a sang em em a, an lu ve leh chhawng Krista an vawn hi A pawimawh em em a ni. Chuvangin chhungkua a lu ber ten in lo ngaithla a nih chuan in lu Krista vuan tlat thin turin ka rawn chah nawn leh duh che u a. In zavaia chungah min lo ngaihthlak sak avangin ka lawm em em a. Tin, hei thil pakhat kan zeh tel leh lawk duh chu tunlaiin Joseph Zaihmingthanga boral thu a lar em em mai a, YouTube channel zawng zawngin a chi hrang hrang an rawn chhuah a, zai a eng eng emaw ni, Facebook lamah ni se chutiang bawk. Ih. Pawi ka tih deuh mai chu ih eng nge ah thil pawi a ni em lo ang han sawi kha an nupa inkar buaina kha Joseph zai hming thangah hian a tuar lutuk a a depress nasa a ni tih hi a hriat em em a chumi phena ka ka channel lo subscribe tu te eh min lo ngaithla tu te min in lo hriat atana ka duh em em chu. Ih ngaihzawng te in lo nei emaw nupa inkar pawh ni mah se inthen hi ni e a tawrh thiam chu a har viau ang a amaherawhchu in lo inthen a nih pawhin tuar thiam hram hram turin ka chah duh che u a ni a pawi lutuk a maw Joseph-a pawh khan thil dangah chuan harsatna em em kha a neiin ka hre lo tin Pathian rawngbawltu a nia speaker te a nia eng nge thlarau lamah phei chuan chak tak ni tur amah ang dinhmun rawn tawk ve te pawh tanpui a chhuak zangkai a khatiang khan eng nge harsatna tawk te kha tanpui thei tu turin Pathian khan a buatsaih mek kha a ni bawk si a buatsaih a ni bawk si chung khan a tuar thiam lo lutuk an na lutuk kha a natpui ta lutuk tih kha hei a a video vel rawn viral vel atang hian a chiang em em mai a tin tun hnaia video a hmel reng reng hi a dam lo a thinlung hi a rilru hi a dam lo a ni tih hi kei chuan ka lo focus thin a in lo focus ve em ka hre lo a khatiang kha nangmahni ho ah khan in lo awm ve ang tih hi ka hlau em em a a chhan chu nunna hi a hlu a maw chuvangin chak tak leh huai tak ni turin in zavai khan lo intichak turin ka duh cheu a. Khati ang rilru beidawng leh mang ang ngawih ngawih emaw depressed vak vak ang chi te in lo awm a nih chuan ih in tan ih eng nge nangmahni ti ti pui tur cheuhin ka awm reng a keimah hi min bet duh a nih phawt chuan tute tan pawh khati ang i rilru lama harsatna eng nge depressed vak vak ang chi te anxiety te pawh ni sela in lo awm a nih chuan ka inhawng reng a ih min rawn biang a ka lo nuihpui kur kur ang cheu nga in depression te kha reh vek mai ang aw. Chuvangin khatia ang harsatna tawkin awm a nih chuan ih a pawi ka ti lutuk a Joseph-a chungchangah pawh hian ka tuarpui tak zet a, chuvangin min rawn be duh te a nih chuan ih insum miah loin min rawn be dawn nia aw, ka lo inhawng reng tih kha kan sawi thar leh kan sawi kan zep tel leh duh hram bawk a nih chu thahnem ngaihthu hla ah hian umm kan story min lo ngaihthlak sak tute zawng zawng chungah khan ka lawm em em tih kha kan sawi nawn leh a chuan inthlahna ah kan zai leh ang a. Lalrinpari Rawite tih leh Lalrinpuii tih leh LCE LCE tih te khan ka hmingin min lo zai sak teh an rawn ti leh a, a va han lawmawm thin tak em ka zai teh lul min lo ngaihhlut sak tu te hi ka tan chuan inhlut lutuk tak meuh a ni tih kha story mai piah lamah khan umm kan sawi leh duh bawk a. Khang hming ka rawn sawi tak te Lalrinpari Rawite leh Lalrinpuii leh LC LCE tih te hming khan kan zai leh hlawrh hlawrh ang a ilo ngaithla leh theuh dawn nia aw. Chuan a dang hla thlan dang pawh kha remchangah a thenkhat chu ka zir chawp ngai te ania maw ka rawn zai zel dawn a lo lung ngai lo ula aw. Ka screenshot a ka dah tha vek ania hla rawn thlang tu te zawng zawng kha aw a bo miah lo nia aw. Chuan in lo ngaithla theuh dawn nia. Chuan ka zai laia vai ho tawng ri lo awm kha in lo hrethiam hram hram dawn nia. Guitar ka ti rik tawh hi chuan min rawn hual thup zel a maw ka chenpui tho hian min en ho zel a. An a ve hlawm bawk sia mak hi an ti thei lutuk a maw. Kei lah hi ka zak zum ve bawk sia vai ho in min en ringawt pawh hian ka lo zak ve deuh thin a. Chuvang a nia hmel langin rawn zai rawh te hian han tia e hmel langa zai hi maw ka ngam teuh lo mai chu chu a ni tawp mai a ni umm i lo ngaithla theuh dawn nia zavai chungah ka lawm em em a hun hman nuam vek ule. Di nen tlai tla eng ruai hnuai an maw an leng ve zaleng zawng te chu. Mahse suih lungleng MS a chuan maw Aw lunglen zai sa in dia Dawn ve ang maw a di ve kha. Chhuih thang vala a rang a vaih hi. Nem thiam awm ang maw dam lai khawvel an awm hian ka ring lo a na em lunglen zum. Nem ten lunglen tuar nan ti zelin Chawlh tuin zu dawn zai a rel Mahse a nem thei dawn chuan em ni le Aw ṭah ruai ruai a lo nuam ka si Dawn ve ang maw a di ve kha Chhuih thang vala a rang a vaih hi. Nem thiam awm ang maw dam lai khawvela awm hian ka ring lo a na em lunglen zum. Rui leh hain zan mu a chhim ta. Tun manga eng tak tawng ang maw? Hai ang tha nga suih lung vai hma bakin aw tawn mangan a di a a ve. Dawn ve ang maw a di ve kha Chhuih tung vala a rang a vaih hi Nem thiam awm ang maw Dam lai khawvel an awm hian ka ring lo.